ka thil ton mak Ziaktu Valsena Chhangte kumsang ni sompanga olen lai kan chuang chuak lol khania ka nalamero olni nei ve talo chu zin chuak le turin kan thian li chuan office lam kan pan le ta nak naka kan thlen khom nu rei lo te a chuan kan ken tur bung ro te chu kan siam fel mol mola zin kong thui tak mai zo tur chuan kan in pe fel ta shama putelamin omdan moi le thil fel fai takati turamin shilpa du sakna min lan mol mol te chuan kamuda ti chuak le tlat peka thianten kalang ule anti ri chuan ka suang tu naramata min kai har vele thei shamani office atanga chuaka kan parcel rit veleng long tak kan da fel meu chuan pa ei du ti taka career tram le man viau mai chhun chofak po a hun der to alo ni hi ei le tru photang o ti chuan kan chol thanna thingpui dor chu kan pan le ta tham thama ke ai dai nan lo ril trame moti turin dulmul khat phuarin ei hloma atuk zingkar chuak tur kan ni wang chuan man mo lem lo chuan eng moti kualin hun kan tum toy pa zela tlai lamdar thum hian kan thian ho tan hian om zia zu nei tlata mole ril ru thu hun le viau hlom to tlat mai ha thak hian mi pathum le me che pakhat te chuan vanram tla fol chen turin khopui motor thom ri nuai chu kan pel fel le ta der mai limna tuiwar chu donin kan no po zin nom nan ti in ain ta uri le ta chak mai le lulam pon para chuang le ta ni ang kan tong tui le ta hlom nak le mai chu tia hlim taka kan thom hlat lai chuan ka phone sang khat janga man chi ngei mai kha aron ri le taral rala in lam ho kan lo thei ngi le thak pekalo male o khuwa po athim zui ngal mai renga ake bial po pani chau ngai san lai khani miawa kan duk chuak chakle ta purpur hle in lam pan ngal mai talo chuan kan han in thla kwal le ve rol nen in thlen meu chuan zan lamdar sari alo ni le der to mai chung te mel rum le zil na vel chuan lunglai kwai le ta peklo naktuk zingkar lama kan zin chua tur thu soi chung chuan kain siam zui san ta daya choi lam renga lang le ta hau lo mai ka ti kain bol fai nu chuan ha dam takin kamu hil ta shame atuk zingdar nga ani meu chuan man mo baklengin kan chuan na tur sumodin na lam chu ka pan ngala ka thlen chuan ka thian te mel mu tur reng an lo hau lo mai zan lama an par tui tlang le viau hlomani nge yang le ka biak hlat na mang chuan han au khom kan tum ngiala chana reng ka dong hlom lo theme ang hlau zuk ni hloma ma se anu rei lo te a kim bia in an ron lang khom le loya ti chuan kan tlan chuak ve theita rei po kan la tlan lo kan kalna motor ber chuan kan shrem deuh te ang ti ni om hrim hian min pe lo san tamau mai awan trong tak lir thei siam thiaman ni ti hriat taka thom hno le taksa dum bal hrep hrup te ho omna lama chuan kanin nor phea thiam nei ve lo le ti tur nei ve talem lo chuan leng run kai pa thai tui nei lo in khomon vel chu kan du tlang le viau mai enge motor chiat ve ni leng te runa chuan kan hlim le ta viau mai chu tia len lai kan chen lai chuan ka ki kor ip te a leng ka chhai thluk na man ruang nge mai chu aron ri le ralin kan thir bom khal thiama chuan siam tur mu tam thu le thu poimo soi ho angai thu miron shil hi alo nia ka van ning tak ko phar mai ka du bi khau lo sin le ma se kan chho le ta tham thawa kan thir bom omna kan thlen meu chuan ako chung vel chu dar nuai hian kan han muwa suang tu athui du ngei mai kan pu ber chuan zan lama bak kan ho thei mel tatlo an ti bo mai chu kan thlai tui nei in na thok na deuh bok nen thina rim du te ma se in thiam lo tak le zaidam fashion hian poyati thu le zan lama chau kan chhuwa thei tur thu te le kan du chuan man pek let le po hnial lo thu lo soi le sok boka thin rim viau don po in ti vak dan om chuang lo kan thian li chuan kan han soi khom le naknaka kan thu sai sa nuai mai thlai tui nei in that lo na lang chiang le ta keila ti ve ta sa ho le ngot chu ka du lo bur mai sia thom dim lem lo takin kanin hnial le mol thina atopa chuan zan kalmai chu kan du tlang thei ta shama
ma se ni ang vel lai kan na kan tlai don ta ka wang chuan suang tu ero athui viau mai buai lui kara chuan kan thut na theu panin kanin rem fel vele hloma kan thir bom lian po athunun tu thu oin amit temengin kan tlan suak vele ta shame maktak main voin kan om dan le thil ton ngai tu zui chuan ka ngai atha thei hlek lo mai niamole ma se lo na wang le ngai that zan lo na vel mai in thunun tir chu ka du bik lo wang chuan engma ka soi chuak du bik lem lowa kan kal tuan phian boka wangin ngai that lo na po bo ve zela reitok fang kan tlan nu chuan boruak ti jang khai deuh nan ti in zai chu kan han tiri dona ma se hladang reng chu zai tir thei ta hau lo mai niamole soi ma sela ka ngei don chuang lo ti hla chau chu kan ngai thla tamaya kan zai tir thei chhun khani ve miau sialom le koi tampo kan tlan man lo tia chuan chodor kan chuang kai ta hlola karil tram to zia hre chuakin ka pumari rok ngal mai renga choi pa chuan kan ti luama usanga driver chuan ibula thu kha kor tha lama chuk tur pastor ani kha anti mai chu tha nei la zong za luat wangin ka thlok bo du hial omasin chok nei kham nu chuan tluang tak zelin kan tlan le a atuk lam var triana chuan zamuang kan lut ta hlol mai le thlen in kan nei hran lo wang chuan usangai na chuan kanin ngat ngal roya choi kham lama kan tumram kan mun chumin hruai thleng le mai tura thu min chia ta ka phei chuan thla muang ta deuh huai mai choi kham chuan muang marin kan mun lam chu kan pan le tariai reya kamong te kham them thu maya zan lam mut mu tu man lo nen anin om tran viau mai kong thui takani to lo hlau chu ka van nei nei ro ani ta ve ang keini zin ve hi zo khuwa zin tiloin thlen in tur zong boi du talo chuan ib lam chu kan pan ding ngal nala kanin nga fela kanin ti fai nu chuan kan na chu khoi lai tanga tran tur nge ni ang tia thli thlai pa chuan khuwa chu kan han chuana ka soi chua du mi lo min mol tu om tlat chu alare chuang hau lo wangin achale are mang thiam ve ta tok chuan leipia lama thil hlu om chulak le phot ka du le tatlat pika kanin lungrual phian zel boxia chutia kan kalmek lai chuan kan pia lo ka thom ri lo chuana chu ka hoi phei zoka nu pakhat avar veka in thuam kal liam voi chu ka hmuwa chiang le zual kan thlek le nak chuan alom le ta hau lo niamole avan mak ngai ve ti in ka hoi maya chung thom lo chua tu chu theme ang hlawin are le mak ang loi boxi ka beng cheri mai ti donila zan mut tuilai takpo in sajutlan thom rirek pon min ti har zoin kalo uan pui ve le thin kha ania kamitla chu thave tok fiau tiamin cha sak thin kha kalo ni vei rol nen mu sual le mit vai mai zong ani hau lawang ngai thavak lo chuan thlai tui sen zor na lama chuan kanin kho phei ve le zui mai poka engdang soilo kan let le mek lai chuan duty ho chuan mel nel om tak chung si hian min lo ti dingin in lak pon khotual le mun ol aw lo o ti in min lo hril hloma thatakin kanin vai liamin kan ria na tur kan thleng le tamai boka avamak ka hrile to tun tum phei chu ma zong aina fi zual kher mai beng cheri te pu mai theila ani lo ma se ka thian te chu hre om le lau mel po an put lo wang le mei chia kan hruai ve wang chuan engma ka sei chuak le talem lowa ma se ka tiril fanin ka thawa aman tlat si ati ngai na dang ka hriat miau lo wang chuan ka thlai tui sen lum chop ngai hau lo chu chat thlamak khopa in tum chuan ka khiat le ta khala thian dang te pon min zom rang angreng viau mai eng ema soin bu bom hun ngak chuan tlai ni kan tum toya khuwa po athim chom ve mai renga tui fashana bu kan bom mek lai chuan bual in lama chuan thom mak sak tak chu ka hre tamau mai thian dang te hian an hre ve lo ani che kang chu tui ti tak chuan an ei sui zela ka ngai dana pelta ka kham na la bual in lam chu ka pan phei ta chak mai le ma se thom chu re le thiep to a ka hoi kual vak lai chuan khai en chu thim ta thut mai ka thlan phim chuan min bualin ka hmul thia ding ta ura chuti mek lai chuan ama zongari om lo kha
thok le khata tuin her hoti riat zet hian arita ker ker mai le ta zet chuan min ti poi tu chu enge ni ti zo non ka ngai lo chiang kher mai akil lama chuan thom hnovar vek in thuam samdum seile kirbem bum mai chuan asam kara mit mulo langkul mai chuan milo en ko maya kamel ringam lo chiang kherasin tui chu her top thoin rang takin ka tlan chuak ngala tuna zet chuan ka thian te pon ka mela hlau ka nei ti an hreta engei hlawa karen om lo wangin ni hlawani mo min lo tia doi zep le lutuk ti in min nui san le tangal ka muang kha mu ve se zong bakleng nan tlan che om sia thil rang rang soya om lai lain thudang min soi pui zui tak dai sia chuan hlau takadang sop sop chung chuan ka ngai thaliam ve ta vel mai mai chu ni ber mai kan chau ve hlom bok nen mu chuak chuan min zem ta che che hlomin mut zai kan rela khumpani chi auma wangin thut thlenga mut mai karil ruk lai chuan kan mei che hruai pian thiam le na zet chuan kabula lo muro keimen kamungam lo ti in atui dona wanga amit meng che che min en pa chuan anui seya ka falom ril ru em dik tak chuan ma nia mut chu ka hre ru viau sa to rengani an mu hil ma in an mu tui viau mai boxi ka om nuam lo le ka lau to zia hria se chu dana dang deuh tur chutia ka ngai tu an bing lai tak chuan ke pen ri rak rak thom chu ron om le ta arukin ka khur chele to maya eng zong zong chu thim vek boxia chuan ka ri hriat po chu ka tho kan pui ngam meu to lo midang kai thoa thabar siamero ka du bik chi si lo ka puan sin keuda da akan bi chu me che sang zet mai thuam var vek in thuam bok chu lo te thau thau mai lo ni in asambor chhor le sei ngiang mai chuan a mel la chu khu vek nen ti ngai na van wang em ka hlau na chuan min hne to viau wang chuan chelo chang lo chuan ka se pui ru tur tlok tlok maya hlau to na ka lain tui chu her hoti hriat fashan hian ari le taker ker maya trong ka hriat thiam hau si lo chuan engemaw hi an soi ru ser ser bok nen kan thi vek dona ka ngai hial tamai chuta hlau bak baya kom lain kamut puinu chu nuam ti mel tak hian a tholum le huam huama midang in an hriang min khoi to lo te kan thlen thui po hlom aron ti chi mai phei chu tlangwal ma ni to ka ngam lo nei lo te in chhal ve meu po ka chun fe pa far thei hial ani atuk zingkar kan han tho meu chuan zo nein anglir tunge tho cheu ti chuan kanin zot ta sup sup mai le a chan nai ro ke chu kan ni lo ti vek ani si angai na hria ta haran ti tlang ngei mai har wang thin ber na na chu zo na mit meng hlirin min mel tak thup maya tlailama ka thil hriat le zan hun kan man dan zong zong chu ka hril fai kela ka thian nu hne na chuan ni zan kha ka khoi che ni mi lo ania ti in kan phun zui nga sep sep boka ama ai zongin launa chuan min hne tlangin rang takain siam nga sok sok chuan kan tlan chuak tangot mai ni kha thil kha ka soi chuak le ngai tamia lowa ti hian ka beng cheri mai ani lo si zia thiam lo tak chungin kan ziak chuak le ta hramani khati zong kha patuan chunia nakina patru kan lati chuak le vat tura be seng